Chibaivek ule voina kan movie en hole tur chu American horror film sangni pasarian ti chua Flight of the Living Dead ti anidona atop theng milo thir sakle theu don nia tin tunlai chu copyright a hin ka buai hle maya ka video da tharte copyright omzel maya ti ngai da fak po ko hrelo chuwangin video pok lo da vak theilo ni Flight US to Canada chuan azin kong azo meka air hostess Emily chuan a thopui pahni te chu anjin ho thewang chuan nomati thu alo hrila cockpita pilot Raymond le co-pilot Randy lo langin Randy chuan an Thlawhna bom an phur chungchang chu alo soya Raymond chuan sarkar contractor mipoimo takta ani thu le silai nena veng tu anom tat thu te hrilin enge oma hriat big lo thu te a hrila buaina om chuan Dr. Bennett le assistant Thlawhna chuang ve te chu hrilmai turati anni Raymond hi a retire ma a flight hnung ber ani bok police officer Truman chuan criminal Frank chu handcuffin Thlawhna alo chuan pui ve a Frank chuan air hostess local chu lo chhai velin Truman chuan enga ma ngai lo turin alo hril thuaya Thlawhna chuan Peter Sarah Tony Jackie te chuang ve in golfer thiam tak Billy le anupui anapo an chuang ve a Billy chu a fen pakhat hian lo bia in anupui ana chuan alo ning ru hle chuti lai chuan Frank chuan Truman chu thil ati sual lo thua min lo tumin Truman ero chuan enga vak alo ngai lo railo te hnu chuan khom dan chu lo in thlakin alo thim ta khup mai Raymond chuan passenger te chu GI lewa seat belt thataka hreng turin a hril ngal zunga chuta Thlawhna chu lo in soi thutin Thlawhna chuan hnuaya bom an phur chu atla thuaya aveng tupa ke chu delin ala phoi chuak theilo zui chuta bom chu lo in hongin meiche pakhat hi alo chuak lol mai chunula chuan awmna chu makti in ahoi aruaya alu chuna ati em zui God ketang pa chuan engsoi set lawin alo kap ngal thora mase chunu chu abiru man ram chunu chuan kap to lo turang enin medcon lab scientist ani thule Dr. Bennett mu adu thu a hril ngal God chuan lo chuak turati in aka lo tur thu alo hril ve bok chunu chu alo chuak ta chuta God chuan kap thutin chunu chu alet ta der mai God chuan asilai chu relotin an hoi chuak lea a meiche ka kha alo om to hau lo mai chuta thil engemaw rap thak zet mai hian God chu alo beita thut mai le pilot chuan bungroda na lama thil dik lo thlengti a hre chuak ngal thuaya chuti lai chuan sarkar lama challang tak ten secret meeting lo nein Colonel chuan Dr. Bennett chu secret project pakhata athok tia lo soin a hlotlin chuan virus mangin mithi de chu ahma aya chakzokin antinung le theidon ani Colonel chuan Dr. Bennett chu a hlotlin trap to ringin president chu an project pompui turin angen ngal bok Tony le athian traber Peter abial nu chu arukin Thlawhna was rooma anlo intel tual meka chuta Thlawhna chuan chhum cha zet asuleta passenger de chu an thutna thunghet sauin Thlawhna la ain soina samai an bungrua te chu lo tlarum rumin passenger de chu an hlau thong hle a chuta Raymond chuan muang changin Thlawhna chu a thawh niam tira ain soipo aziat deu Raymond chuan Randy chu passenger te an thange thalo enfel turin atir ngal thuaya Randy chu kal ngalin Dr. Bennett chuan anautinen an thil phur enfel alo dil ngal ti chuan Randy le scientist panhi te chu Thlawhna chuan hnuailama chuan enfel turin an chuk thata an zukhen chuan bom an phur chu aruak ti an hmua Lucas chuan lau thong takin midang te chu chuak vat turin ati ngala chuatuma an kallai chuan meichenu kha aron lang ta chai mai Lucas chuan chunu chu anupui Kelly ani ti a hrechiang ngal hle a ma se zombie ani to tlat Kelly chuan Lucas chu bei ngalin God zombie chang to chuan
scientist pakhat chu alo be ngal bok eng tin emo Randy chu atlan chuak thei hra mani chuti lai chuan Frank chuan toilet man adu thu lo soin trumanan kalpui tuma ading chu Thlawhna in soi thuta wangin chunglama alua tau chora ni khoshilawin alet ta der mai chu Frank chuan remchang ala in alo in phel mak le ngal reilo te hnuwa air hostess Megan localin truman lo thi phung chu amua Raymond hena thilom dan le anmi man atlan chua thu a hril ngal bok reilo te hnuwa chuan truman chu lo har chuak thuain Frank chu azong hal ruaya chuti lai chuan Randy chuan Dr. Bennett chu lo an khumin bom chunga om chu enge ani alo zot meka ma se Bennett chuan achang lo chuta Randy chu Thlawhna cockpit lama tlan phei ngalin Raymond chu an thi vek ma a Thlawhna tumtir tura hril ngal molin a chi ai le a chuwang chuan thilom dan po a soi hlei thelo captain chuan hadam tura lo ti in thilom dan de chu azot le a Randy chuan ba nuai hian thil engemoin mi a ei ti in Thlawhna chu arang thei ang bera tumtir turin a hril ngal ma se Raymond chuan chutianga ti lo chuan TS Paul chu bia in thil thleng en fela lo hril levat turin a hril tadaya Paul po ain bot sei ngal chuti lai chuan Megan chuan Truman chu Frank a chungchang alo zot ve meka Truman chuan Frank chu accountant ni thinin poisa thahnem tak arua mimal Thlawhna ati chevek bok tia hrilin ti chuan Megan chuan zon pui atumta ani chuti lai chuan air traffic control lam chuan Thlawhna darkar lai achin an hriat lo chu mule hloin Los Angeles bepop ngalin Thlawhna chungchang chu an hril ngal thuaya ma se Thlawhna chu Canada sarkarin an rama Thlawhna tum arem ti lo wangin US lama lo let tir turin an lo ngena Thlawhna chuan Paul chuan Dr. Bennett chu boma enge om ti zot vele in thuruk top ani wangin Bennett chuan ala chang du chuang lo Paul chuan Frank chu hnuailama aum arin thu Truman hrilin an kalta an thlen chuan Frank le scientist chu an han ko vela ma se tu man an lo chang lo ti chuan zong tur chuan an kal rangta Paul chu tanela wak lutin scientist zombie chang to chuan se tumin alo pan tamai Paul chu au chuak thotin zombie chu akap thuaya Truman po god zombie chang chuan lo be ve mekin poi a thlen ma in Paul chuan alo chan man hlowa ma se Paul chuan ain chei boina lama chunglam hoi zong in asilai a met puak palta chu chuan air hostess fu in alet ngal top mai sara in thisen a hmu chuan hlau takin rest room a atlan luta aluak ngal mitin mai chu an chi ai ta vek mai Emily chuan passenger chu beng dai tum hramin thil thleng chu cockpit lama a hril ngal thuaya chutian biak lai chuan zombie lo lang thutin aron bei ngal buana a seta Emily tre thom chu hriin Randy chu alo tlan chuak thuaya ma se atlai to zombie chu kap ngal popin hnuailam kalna kongka chu akhar ta maka chuti lai chuan sara rest room om chu zombie in lo bei ve in a tre na samai a tre thoma chuan Peter chu lo tlan ngalin kongka ain kaltlat boxi Peter le assistant Tony chuan kongka chu ti chia in sarai zombie in a selai chu anwa muta Peter chuan chanwatum ma se zombie dangin an lo be ve ngal Tony le Stacy chuan Peter chu lo chan ngal watin ma se Peter chu alo hliam na man le a Megan chuan Raymond bengal watin ponlama thil thleng da chu a hril ngal zunga chu thuan hriat chuan Raymond chuan an tum thuai tur thu Megan chu hrilin passenger de chu lo beng dai hram turin a hrila chu mi hnu chuan Megan chuan Stacy zombie ten an se na hmu ma chu tuam sakin Randy pon nualam kalna kongka chu alo kal nget sawa chuta Emily chu lo thau thutin Randy chu a se veta rap thak taka tre in arem rem a se tan tamiel miel mai chung thil Dr. Benetton a hmu chuan a hlau thong veta cockpit lama atlan phei ngal thuaya
Billy po lo thleng halin thinrim takin Dr. Bennett chu thilomzia azot ngala Emily chu lo lang ngal zatin se aron tum ngala ma se Billy chuan a golf tiangin alo vathlep nok mai chuta zombie de chu hnuailam atang chuan an lo chuak thei tatlat passenger de chu an ron hmatiam ta mia mai le an se piang zombie an changhal zel boxi Paul Truman le Billy de chuan zombie de chu an lo mal ngawa Stacy po zombie lo chang ve le in Megan chu apan ta cher mai ma se Frank lo lang hlolin fire extinguisher mangin alo chulet topa chuti lai chuan Cornell chuan Thlawhna virus adar mek ti hreve tu in antivirus an nei boxi lo defense minister chu Thlawhna in mipui tamjok omna a thlen lo nan kap dar turin a hril ta mi ani Thlawhna chuan Dr. Bennett Billy le anupui chu ceiling tanela vakin cockpit lam an pan meka chuti lai chuan rendia virus kai to chuan Raymond chu lu alo dil meka Raymond chuan lo hon sakin alu vele rendi chu an thak dang lam ngala captain chu abei ngal chat bok chuti lai chuan Frank le Megan Paul le Truman te chu in muhlolin an pali chuan an thei angin ain danga zombie de chu tha chimi vek an tumru hle chuta thonga chu in soi le thutin Dr. Bennett chu a hnuai onga chuan atlalu chai mai zombie ten lo muhal chatin arem rema an lo vashit thei puilim ta mia mai Billy le anupui chuan Paul te omna chu engtin emo an thleng thei rama Megan chuan cockpit biak po an tum le ngala ma se tu man an lo chang lo captain chu aom to lawa Thlawhna po autopilot a aom ti an hrethiam ngal an buana bel cha turin silai mu an nei mang to lo le ngal bok ti chuan hnuailama chukthla ka silai mu om ang lak an relta Truman chuan ngai tuana thar nein chemical eng emo cho polin hnuailama athaka apuak ta dur mai zombie da chu an utve thatang le Truman chu zuang lut ngalin silai mu om ang la in alet ngal thuaya chuta Thlawhna tukvera tang chuan jet mu in an Thlawhna ka puak turani ti hrilhriat an ngai lo an ti thei om chun cockpit a lua jet biak poa an ladam ti hrilhriat chu ani Frank Truman le Billy chuan ma hruain zombie de chu an that phei ngal zela ti chuan Frank le Truman chu cockpit a an lut theya Billy ero zombie nen an lo insual rep mai anupui chuan puilo tum ve in ma se zombie ten an hual betta zombie ten an se ma chuan Billy chuan Thlawhna kong ka pui chu hong thutin an tla chuak suau mai cockpit a chuan Frank le Truman chuan Thlawhna control tumin an lo boi hle a ma se jet chuan an lam hoin missile akap chuak ta Thlawhna chuan an lam panin missile a local ti warning a pengal thuaya chu chuan Frank le Truman atimang ang hle chuta rang takin autopilot mode chu off ngalin Thlawhna thlo koitir an tum don ani jet khaltu chuan Thlawhna chevela tang chuan mihringdam an la om ti hrethiamin amison chu ti top aril ruk ngala ma se a missile ka chu khan Thlawhna chu fu ta thawin a kota huau mai le zombie de chu an tla chuak zoya pakhat chuan jet chu su in apuak ta Frank le Truman chuan Thlawhna chu control thei hra min tlang chipa chiat na sajok thleng lawin anti ding thei hra ma Paul Megan Frank le Truman te chu dam chuakin khopui lampanin an kal tham hloma zombie thren khat po loladamin khopui lampanin phei khai an vor ve tatlat maile enge thleng zelang le video munom tak te kan en le zel theinan like le share kha min lo warsak le sham don nia